DARNEIHPUII le PASALTHA CHAWNGVUNGA Bung-6 Ziaktu VL Ruata Bawihtlung lalnu DARNEIHPUII po in tleirol nu zam le mel thazet lau thong ti sha taka hoi chuak thangam lo chu amel ve zau zau reng boka chu tleirol ama ayanaw pang shet tur vel chu alai natin a mela engi mukmuriaw chuana in shiani lalnu chu chawngvunga bengbula an phun sapa ti chuan chawngvunga po abu ve ngat bok upamin zaliana chuan thutlem soile in mipui te chu an chin ta a chawngvunga po pasal tha enin an en tange mai tlangwal then khatten an pasal tha te miluron hon chu puma an da ve ngal boka thlasikni ani boka asa tha ut kher mai mipui chin nu chuan pasal tha te le mual kilte chawngvunga hawin tleirol par thanin en chuan lal in chhunga anin zui lut ta a seipui lal ina ve thung chuan saizam pasal tha mung za sel chu alung oi lo kher mai a hruai shat le a kai zaveng tu liang khun chuan alunga ti oi lo hle ani liang khun le anaw te chu mel thip khuin zopui pasal tha te a chutiang taka ra rel fing nei tur an omla ka shelo an khothleng po a va mai tur la ni pasal tha chuan hlawan nei ngai lawasin ati khurkhura chuta liang khun chuan an ho tu pa chu mel ve zawin ho tu pa meipui kha kan chem mangte in kan be theilo tlatani hun min pele la kha pasal thalu kha ka khai nge yang chidak chuan an ti ve a chuti lain liang khun naute zinga mi kang tuar ti sha tak sampor le baldeu nang pakhat chuan ho tu pa hlau po ani ber lave khatianga kha chuan hlau nei lo pon engan ti thei bik lawang aron ti ve a chu thu chuan pasal thatorot mung za sel lai chu a khei nganganyang chu a chem chu a vai lew ngal zoka chu pa po chu a shok wanin lal chhuata amel ta or mai le mung za sel chuan ido izep wanga ni kha mi huai sin tan ti thei lawa om tur ani lo midangin la omem ti in amel kwal ngal dun boka seipui lal zataya le amwal kilte po in an khap ngam der mai si lo chuta mung za sel chuan lalpa zopui ho chu kan nor ri lo maya tha ang anin min ron pan jok ro se than chha wate chin ngai changila chet lak dan tur kan che thayang an ti a ma se lal zataya le amwal kilte chuan thir chu alin lai den tur an di deuh tlat box sinen an thu po asai sa tariau mai zopui lal nu DARNEIHPUI chuan a pasal tha chawngvunga kyanga ding zumzat mai tleirol mel thazet chu mel khiawin nula lautura omlove tunge iming ni le nel om tak chuan an ti a par thani po in zakkim ki deuh chai chung chuan a chang ve thuai boka mual kilte po an thum ve hak mai chu tleirol mel tha par thanin a chanchin an soi chu mual kilte le pasal tha te chuan an khongai tange mai tleirol nun nem le mel tha chu lalnu meu po chuan alai natin a hun ton to te angai to chuak bok nen anat dan tur chu a sha thiam pui hle ani chuta chawngvunga chuan mual kilte le lalnu chu mel zau hlomin lalnu kafarnu ani a remin ti chuan kan bula cheng ve se ka ti ani in thlachung mel tak chuan an ti a ma se chuti lain lalnu DARNEIHPUI chuan mualkil upamin zaliana chu engemo ashil sapa chuta upamin zaliana chuan zan lama rel that le a ti in tleirol chu chawngvunga te in lama lo omri phot tur chuan ati tari a tlangwal pakhatin chu tleirol chu chawngvunga te in lama ashwai ta thuaya ti chuan chawngvunga te chet dan chu an soi ho ta chawngvunga chuan an che dan zong tele seipui khwa te chuan kulrin om tak an nei thu te poi ho tu ma an che chwa lo thu te le mi som thum an pasal tha than chiawa howa an ron tho chwa thu te chu a soita a pasal tha ral ru ma chuan nging deuh lo hian a in sha a chuta lalnu seipui pasal tha te chuan min ron lu ngam don lo ti chu alang reng mai ma se kan che an thli thlaya ruam man na po an nei nge yang ra rel fing zo kan nei anga yani aron ti chuak ta phong maya mual vum pasal tha zakula ngai dan pu ani ve tho mai seipui ho bum le dan chu ngai twa tha ati ve ta hle ani
sial bual pasal tha ral ru mangai chu a thalo zual kher mai chuta tho chhuah hluai pa chuan keizong ka ngai lam a tha theilo tlate ka ti lalnu remin ti chuan kul kan vel te ang nu matharemo an nei ka ring tlatani an ti a chawngvunga po in tho ve thar pa chuan pasal tha ral ru ma chu a thlop ve ngal zat boka chuta upamin zaliana chuan ani takalom kan pasal tha te hi kan in nga na in ni a in ngaya that chuan ke ni po kan thla amwang thin reng ani zukkal ta po ula zan lama ro pui kan rel le maya nyang chu ati ve ta a pasal tha ral ru male chawngvunga te chu zakula po in azui chuak ve ngal boka pasal tha ral ru mangai thatnan po dai vela kulbi fya pui chu an tumani sei pui pasal tha than cha vale anaw te po chol khomwang lovin an kal zela zo pui khwa te lu chwa dan turla an pe fel diam to bok nen tu man an mu chu an ring lo hle bok si a aruk tak chuan an phurani parthani shwai tu tlangwal chuan chawngvunga te in a lu pa chuan kapi khwal tha in nei an ti a chawngvunga nu le afarnu te po chuan lo mel rual ngal thotin an kong ka bula tleirol mel tha le korchet ning nianga lo ding ngoi ran an han mu chu an thinlung chung rila tang chuan an laina tin an ngai na ngal em tamai engma soina chang po an shelo ngoi rengin an mel tlok mai ni parthani shwai tu tlangwal chuan kapi kan lalnu thu pe ka ni a thatta kalau enkol turina ti chewania ka kal le to ange ati ta ka chuan chawngvunga nu lai kungi le afanu zam veli te chu harve zokin pilai kungi chuan o a ti reng mai ole kan lo me anti ba nuaya chu tlangwal po chu nui sakin a chwa san ve ta a chuta pilai kungi chuan an kong kabula tlerol mel thazet mai afanu zam veli aya naw shet tur om vel chu pan nain chemte tunge ini a khoi khwange ini le dam diai chuan an ti a chuta parthani chuan zaksen chan chunga mel le ral pa chuan seipui khwa ani thu te le parthani ani thu te chawngvunga ten an chan chwa dan le a chanchin lungchhiat thlak zet mai chu nuk ul cheu chung chuan an soile ta a tin a chhungkwa anei chunte chu an thi vek to thu te chu nuk ul chevin a soi vek boka parthani nun khongai thlak zet an han sia chu chawngvunga nu le afarnu zam veli te po in an laina tlutuk chu an in sum zo lo an mittui chu an shudun ngal mola pilai kungi chuan parthani mittui luang ngai chu a oma apom ta thlop mai ka fanu ka van laina tak che em tuna chuan thamwang takin om to ro o ivai na khwa a sei ka phal to lo ti in a mittui tlangal zung boka parthani po achung kwate achan to awanga alung chhiat mai ba ka tuna a mel sha ngai mia lo chawngvunga nu in alainat em na te an khongai em na te chuan atnukati ul zwal ta hle a in sum zo ta bik ngang lavani chawngvunga farnu zam veli chuan amit tui shuk mal pa chuan party heta hian omreng tu angche o I u naw nu zami kani an ti a shin khat vek ang main pilai kungi pon a enti a chiang hle mai an hnuk ulwanga mit tui te an shu khul nu chuan zam veli chuan parthani korchet niang tele apuan chet te chu a thom hno in a thlak tir ta thuaya parthani po in a chhungkwa chan ma se chhungkwa nei le ta inti takin a hlim ve le ta hle mai pasal thara ru mate pathum po in kulpona chuan chhuakin dai vel chu an shut ta pasal thara ru ma chu ading ta chat mai hetilaya hnu ma hi nizan lama mi aningat mai kulpona chhuakan omkaring si lo ti in pasal tha zakula chu an mela pasal tha zakula po in chulaya mishing nyak chu melpa in tuma an chhuarin lo thu asoi ve boka ti chuan an bi zuita ma se chhuala ma chang chuan an in chen tatlata anni pathum po in chan sema chui chu an ti vele ta a mualvum pasal tha zakula chuan chhuala ma chang marlam pan chu abi zuya pasal thara ru male chawngvunga te pahnih chuan tlak lam pan chu an bi zui ve thung chonu a herfe nu chuan pasal thara ru ma chuan kul topa nu malo om chu abi wanga
kul chunga lut tur la in kham sang tak alo om to bok si nen tin a hniak le tur reng a mu bok si lo chu makati zual hle ani chawngvunga po in angai na shabik lo tak chuan amel ve rana chuta kham pangvel chu an mel le wat wata shat chwa nei ni om takin pasal thara ruma chu amel tarana kural khama hian an lon thei ringem ati takhau maya pasal thara ruma po in chawngvunga chu en ve ha in kham chu an mel le a lon thei don chuan an sheta a lon thei mai arin thu chu soin kan hnubi te hi an lon nge lon lo kan fiak nga tang ti in kham panga lon chu atum ta a ma se chawngvunga chuan tlangwal zo ka oma I tha I sen ha angai lo ve ti in lon chu achu ta thuaya chawngvunga chuan kham chu engtin tine mo chuan alon thei tamaya alon chwa hnu chuan hnu ma lo lang te chu fia vak lo chuan a hmuta renga ma se chu hnu chuan a thup thiam bok nen minaran tan chuan mu mai chi po ani lo nge yang chawngvunga chuan uluk zetin a chui zela marlam hoya a chui le shet hnu chuan tlang sam le bon pik deuh lo pe deuh chu a hmuta chuta chulai buk an keu chu thingbula ram shui lo in thlung chu a hmuta a kham hnuaya om mek ral ruma chu a thil hmu chu an shila ral ruma po in chu lam chu ron pan ve ngalin ram shui in thlunga ngei chuan a wai chho ve ta thuai boka kham chung kho chung ni to chia chuan an ding dun rana chuta chawngvunga chuan kural shui hi kan chat mai do nem ni an ti a ma se pasal thara ruma chuan a chang mai lo shui in thlung chumel ranin angoi reng thung chuta muang ban deuh charin tuna chuan chat ri la ve he thil ti tu hi kan khomi le sa pu an ni theya zakula shil thuaya kan sha chwa watanga yani chumi hnuwal ti dan tur chu alang mai in ka ringe an ti a chawngvunga po in a she thiam ve ta ama shwai sha tu ral sa ta thian tha em le an ram chwa chang pu a alo zui ve fo chin pasal tharal ruma chu mi ngai to thui tak ani ti po a she chianga ama pon enton zel chu atum hle bokani ti chuan shui chu angai ngaya da le in kul chu an shut phei le a pasal tha zakula po alo om to boka chuta ral ruman an thil mu an shil chu mak po ati ve ngang mai mu ve nge ya du awang chuan an han en thale boka ti chuan an thuru ka tan vonri phot chu tumin kho chung lama an lut ta ani chonu her ani le meu chuan seipui pasal tha than chia vale anaw te po an khodai an thleng ve ta an thove ta huai maya thok an lak le hal hal nu chuan an pasal tha than chia wa chuan muang chang lovin khwa lu chu arot ta thuaya ral veng ho te chu an han aw lo lawa ral veng te po in an pasal tha te an ni ti an lo sharang hle mai kong chu an lo hon thuaya kulan lu nu chuan pasal tha than chia wa chuan tlangwal pakhat chu an mel rana ani po chuan ati tur chu a hai lo hle mai mong vomba ang zar zar chuan atlan tanal nal maya than chia vali anaw te po chuan muang chang chuan an zui ve ngal bokani lal in chu an pan ngala pasal tha than chia wa chuan lal in alu chu an dila lalpa zataya po in rang fe chuan alo chhon ve ngal thuai boka lal in an han pen lu chu lalin chunga chuan an pasal tha ti le mual kil te po an lo om thap to a lalpa zataya chuan kan pasal tha te u han thu thwai te u tlang awpa ka zupui kha han labok langin an ti ngal zung boka tlang awpa po in lalpa rap chung sang ami zupui chang to tak chu a hlang ngal thwai boka an pasal tha ti le lalpa in kara chuan hungin an buat sai ngal sau boka chuta lalpa zataya chuan ka pasal tha te u ha zu kha han zu phot mai te u in kalna la ala tham mai si a avai bel pakhuk lui pa chuan an ti a pasal tha than thia wa po in tukhum sai ngar azuk nu chuan an hoi chua ka kan lalpa zu pui nge a thlum tui nge mai ka ti mual tam tak kal tlang kan ni na te po kha she chang talave kan thu hon hian kan lalpa le pasal tha te ati lung nur em lo tura ka ngai boke an ti dap dapa lalpa zataya po in
a pasal thazia chu a hre chiang boka anui ngal vur vur maya chuta pasal tha than thiawa chuan an soi chhun zom le ngala an che dan zong zong tele zopui khotlak lama kullu theina na shuyan thlun to dan tele tuman an hmu arin lo thu te chu a soita a tin zopui khwa te chu khodang te nan pui ve nge ti te nen lam an soita veka poi pasal tha mung za sel po anui ve vur vur mai mual kil tele midang te po chu an thum ve ngal mam mam boka chuti lain lalpa zataya chuan hoi kwal vul vul chung chuan ka pasal tha nge nge ithumin han kam tho chu ne na chan thu min shil ang maya ni ekati engpo ni se zan lama ral pui phiar jok turin kan thu chu ibil phot te ang kan pasal tha te po an ha viau nge yang ti in an chin ta hlom ri ani zo pui khotlang sang anga te chuan thasik po ana chan to hle a tlai lam thli tho te po chu avot vur to reng ani zo pui zol bu ka chuan zanria bar fel to in an pasal tha te pathum chu an thubial laya midang te rimum mum po in ati boy lo dana eng thu poi mo emo chu an soi ni nge po in alang chuta pasal tha zakula chuan ral rumale chongvunga mel zau zau pa chuan kanlal nu le mual kil te chuan an pom che in karing lo na a ma se sei pui hoin an chet fu na tura mo an ti hi kan chet fu na tur zo kani an ti khawa sial bol pasal tha chhon khau ral rumale chongvunga te ngai dan po chu ani ve thau mai ti chuan lal nu le mual kil te ne na rel tur chuan an ti ta a lal in lam chu an pan ta ani lal in lama po chuan an lo rivelar lar to boka chuta pasal tha ral ruma chuan lu chu an dila chung lama tang po in an lo chhon rang kher mai lal in chung chu an dai lut ve thwai boka mual kil upamin zaliana chuan kan pasal tha te la azuni rengin lo thura u alo ti thwaya an pasal tha te an lo lu hlol dana enge mozonga om ngei ti po ring thiam ngal mai rengani chut munan rem fel nu chuan lal nu DARNEIHPUII chuan anau pan na le za zum na te chu da tha in kan pasal tha te u eng thil nge ni ta le an ti ve a chuta pasal tha ra ru ma chuan lal nu tuna tak hian kan din mun chu a him ri via win ka ringa ma se rei lawa sei pui ho hi an ron che thwayang chumi atan chuan kan lo inven angai don ni inalang thukhu angreng tak chuan an ti a upamin zaliana chuan an pasal tha te mel ran pa chuan pasal tha te u eng chia nge ni ta le sei pui ho chuan min ron pan ta emni an ti dam duaya pasal tha ra ru ma po in zep nei hau lo chuan an thil mu te chu a soita ma se thuruk anga an lavon ri thute an khomi le sa te zinga sei pui lo pui tu an omani an rin thu te nen a soita a ma se chu zong an rin dan chu ani bik chia lo na in film khur thila an in ven na ani deuh ber zo ke upamin zaliana po in makatingang mai phok angreng takamel let pa in engtia chet lak nge tha ang anti ve wata pasal tha zakula chuan a o thian khar kharin min ron thli thlai tu te hi sei pui khwa te ni nge po ina langa ma se an hnu ero kho chaklama tang ani thung si ke ni lampo khodaya kulveng mai lawin khwa atanga la angreng taka ral veng kan da angai don ni ina lang tin a khoi lama po an ron kal theya kon kho hwala kanin da mai angai don ani sei pui pasal tha te hiral rel thiam tak an ni ti po asiate anti ve ngal thwaya mual kil tele lal nu dar pui po in makan ti hle mai an khwa chu himri viawa an in ngai lain an lo him lo chep mai si a in run narap thlak tak ma chhon to an ni awang khan an ril ru po amang angru hle tareng ani sei puilal ina po an thum murmura an ral rel po arum hle mai an pasal thaten khan lu na tur an lo pe diam to bok nen chet fu lo reng an in ring lavani ma se poi pasal thaton shat nga to tak mung za sel chu aruk takin angaya thatia lo
chuta a o thian khur khurin kan pasal tha te hi ka ring lo ti na ni lawin phim khur thu hla a khan khat chau kan bo tur ani lawang chhualama tangin a za ve in an nor lain abak zong tlak lama tangin an lut tur ani chuti lo chu tam kan lut man lawang ti pa in an mel kwal ngal dun duna lalpa zataya le amwal kilte midang te po in an lo ngai to thlen hau lo an pasal tha in aron soilan ta ka chuan dik po an ti ve hle mai ti chuan an che dan tur te chu an rel chhole ta a an ral rel po arumin lalfanu po man ngei to chu an tum hle a asirukla a tho chwa chu an tum don ani zo puilal ina ve thung chuan pasal tha te le mual kil te po an buai ve nge mai leng nar ar khwan hun vela chuan thu po an keu thlu ve thei ta sha ma atuk zinga tanga ral veng inda hlat le zwala an kho hwala da chu an ti ta ani abak zong chu an pasal tha te kuta da in ara rel tak tak chu zolbuk lama an pulut jok don ta ani ti chuan pasal tha ral ruma te pathum po chu an chuak ngal thwaya zolbuk lama an ral rel tak tak chu an lakai chhole don ani sei puilal le mual kilte pasal tha te po zupui an lem hnem to bok nen zo pui khwa te chu an che fe fe a chong khumin ne lo reng an in ring lo ti chuan atu ka tho chhuak ngala mi zahni te chu an pasal tha than chhia wale mung za sel te chuan hovin zanni an thang nuwa zo pui thlen man ngei chu an tum don ta ani zo pui zol bu ka chuan pasal tha ral ru ma chuan an thu chu an lakai chhota a tlangwal te po an pasal tha thu soya wang chuan mak po an ti hlom viau mai ma se tu ma chuan hnial emo an tum lo pasal tha ral ru man a soi zo nuwa chuan wal upa zato na chuan tlangwal thum mur mur te chu akut chuan an zap dai le a chuta a o thian khar kharin kan pasal tha te soi ang khan chet lak kan tum don ani a film khurna hi himna ani ti kan hriat apoi mo hle o me ni e kho chunga min lu chil to ani ngat zongin ne tu zok po ni ila nu naw tam takin nunan chan pha don ani anti le dap dapa ti chuan soi chhun zom le in atuk ma taka ralveng tur chuan inti in an thu chu an keu thuta ani pasal tha ral ru male zakulate chawngvunga te chuan budzai po rel ve talavin chu zan chu an meng tlang ta ani atuk thingchang warwal chuan zo pui tlangwal te po an tho vek to a an man ruale an hriam chikim nen anin siam ngal sung sunga zo pui chu hum ngei an tumani an pasal thazinga po kumchhir tam to ber ral ru ma chuan zolbuk twala tlangwal tlimhmur te chu an ena chuta an bul hnaya kalkwalin khaile kan hun ton chu kan chechewa vo ina tang hi chuan in rin le zwal kan ngai ta hle mai ni zan lama kan rel to ang khan ral vengin kan omanga tin sei pui lamte khoilaya emober hian an lo hnai vele kan in pun khom ngal thwai bokang ti chuan arwalin chet kan tho jok turani anti a chuta tlangwal tlimhur te ma a chuan ka kha chuan dingin zo pui khwa te tor na te a unaw pa angmaya a en thin zo pui pasal tha ral sa ta malbe ngam lova an tha dan te chu soile in an hoiwal wala tunge heng mi doi zep te no rangam lo tur ni le chutiang in omani chuan ron pen chuak ula mani in luma in lo tom theyang an ti le twara ma se tu ma chu pen chuak reng an om lo an re duk mayani chuta dui sukin alu an bule ngut nguda khoi nge mi sangwal te kan ni ngai min thla tu te atanga hnung tol ngai lo kan ni kha dule palu te chu kan in thleng nol nol mai tur la ni mi huai sen te u kan lal nu hian choi moina zuno pui nen alo muak nge yang che u an ti le twara chuta zo pui wal te le sial boy wal te mol vum wal te chu an ringal ta hul hul mai ral ru ma chuan zakula chu an mel zawa ani po in alu alo bu ve ngat nu chuan an lo rel to angin mi som nga vel chu khwa a anom tira sial bual pasal tharal rel thiam ral rumale mol vum pasal tha chhon khau zakulale chawngvunga te chuan an silai chu pu in ma chu an hruai zui ta
an rel lok to angin mi somnga tha chu seipui kholam konga chawngvunga hovin an kala tlak lam le chim lam seipui ho hrui thlun te nen lam tuam turin mualvum pasal tha zakulele mi somnga tha te an liam zui ta boka tin sial bol pasal tha ral ruma le anaute mi somnga velpo khochak lama an liam zui ve ngal bokani ti chuan an fai sapai te nen an thang chin tur shelovin mishang wal te chu an liam tangwa ngwa mai reimoi tok an kalhnu chuan an hruai tu pasal tha ral ruma chuan an omna lai chu thatok tura anga nyang chu an ding ta a ti chuan anaute ho chu khochak lam zong veng thei turin in hlat lutuk lovin asem kwal ngala seipui lam tan po khochak lama tang chuan pasal tha ral ruma le anaute hriat lova ron paltang hi chu a har viau ta ve ang mualvum pasal tha zakula le anaute po tlak lam liam khwa atanga hlave to taka chuan oi panga lunglian pui pui omrup na hmun chu an thleng ta chulai la chu ram oi lo lai deuh le kalnuam na tur lai ani boka abak an thlang lam la chu bon pik le ram oi zwal lai ani a ti chuan pasal tha zakula chuan than hmun siam na turatan a thlang ta anni po anin zar phar ngal boka tlak lam ram zong le chimlam thleng chuan an in rem ve ta anni ho po pasal tha kai hruai anni boka han zuam ngot chi chu anni hau lawang chawngvunga le anaute mi somnga tha te po seipui kholam konga chuan an kal zela an khotlang thut chin an pelta mual chu alo oita a ti chuan chawngvunga chu an hoi kwal vata chet lak dan tur chu a soi ve ta tlangwala nau pang takma ni se a aya upazok te po hian an za thiam em ema seipui hovin zopui an ron run thum le anuwa an va en thlak dan zong zong kha an sheveka mina mai lo takani ti an shekhiawa an thla pu amwan pha hle rengani tin pasal thatak tak ang hian an ento bokani chawngvunga chuan marlam ram tlang pang oi phar dura chuan anaute ho chu arem veta seipui mi ti ta na hmu an har sat na lai tur le thingbuka te tom tur chuan ati a tu po in seipui mi ti an hmu ani chuan che thomya lova ama shil thwai tur chuan ati ani marlam ram per chu tuamin chhualam tlem an liama tin tlak lama zakula naute thom she thei tur khop chuan anin zar phar ta bokani mishang wal te chuan an ton tur chu an she hau lo seipui ho nen an in sam ngei chu an ring hlom hle a chung nung zok ni ngei chu an tum hle ani chawngvunga hian ruwa man na thatak anei khiaw awang hian palzut mai chu a har ve ve awang zopui khwa hi tlang chi pakho omani a aliam zong hi oi per vek deuh thoni in marlama khan thatak seipui panna a om thunga chu chu an ven uluk deuh lai ber tura an rin po ani ti chuan zopui ho chu an khohwal chuan an inzar phar taboka sai zam pasal tha ming cher zet mung za sel le seipui ho po hian engtin tak ron no rang mo bungruk na atop ta e